second ni khatlek chungin Ralthuam hlom tak Puak ka Vangin Tasmania Eastern khopui pakhat hobata cheng mi nuai fe mai chuan nun na chuan chan nga la US sipai te chuan hobat muna hian an Ralthuam pakhat chu anti Puak pal hlo maya hemi wang hian chia to na rap thlak tak chu a thleng zui ta ni electronic pal sang tak mai chuan Mihringte chu ti che in he hian chiat na sa tak chu thlena asin churun in thlakin physiotherapist evale nu pakhat hi thlona hian an lo chuang dun me ka evai pasal mi cha hi obat muna hian na thokina oma tuna hian chikriat lovin a me ka evai hian a pasal chu alo bora lamo lo dam chuak poni se zon pu hrim chu tuma thilmak vedo mai pakhat chu thunei tulam pang chuan he chiat to na muna hian journalist reng chu kalan phal lawa chiat to na muna moral ta chung khat leina nai te po chu chulai muna chuan kal chuan rem ti lo boka evai po chu tir chuan lutir mai chu an rem ti lova ma se rong seng hoi tu volunteer zinga chuan ain pek ve ta ka chuan ani po chu lu chuan rem ti ve trama atiang chi hian mitam tak poin an chung te ruang mu be sein anin volunteera evai chuan apasal omna hun chimlam khopuya chuan kalngal mai chuan dila ma se sipai lampang chuan chulai muna chuan kang beina satak achua wangin tuma anlatir lu lo thu chu an lo hrila akal du na muna chuan evai chu kal theri ngal lo ma sela ruang seng hoi tu tur unit dang chu azom ria hete volunteer ho an omkhom lai hian sipai thu puang tu pakhat chu rong kalin thuden khong tak mai hi aron puang chuaka mithi thren khat te chu zombie anga an ron nun le thu le chung te chu an hmuni chuan sipai ne na hriat tir wat tur chuan a hriat tira volunteer tam tak te phei chu he thu hian ati hlau thong dewa ma se evai chuan apasal zon mu du na lian takane wangin chung thu te chuan angai tu na chung ril chu a khoi phak meu lawa heti instruction te an pek zo nu hian evai le volunteer thren khat te chu quarantine zone lama chuan na thok turin an liam zui ta ni aperte te chuan in kopin in tina chuan an lut kuala mithi ruang lo om te chu an la khom don ani evai le a partner chuan in pakhat hi an luta parda phen chung lampanga hian chung ko member pathum te chu an lo thia kha chiat to na kha a thlen ran ema wangin an tui on mek po chu off man lovin alo le in on renga an thil mu chuan a sok hle maya evai partner phai chuan ati thei to lo thu hrilin ai nuk dok zui ta ni heti ngoi renga kongpuya thut lai hian in pakhat atang hian mi pakhat hi run tlan chuakin aron luak ngal bor maya anung loka chuan a partner pa kle chu heng thil hian ati boi lo ti hriat tak hian engma thleng lo ang mai chuan aron chuak ve buka hetia partner pa in a peilo santa ka chuan evai chu rokseng hoi pui tur chuan aron soma hetian partner ve ten an peilo santa ka chuan an pani chuan an kop zui ta ni hek rokseng hoi vel hian kle chu eng tin ma a effect ve lova reilawa evai po chu in siam rem ve ngal thuain phur tak chuan kle anen chuan an thok dun theya in chung room pakhata in nei thala kan lo tar chu evai chuan han mu in chu thil chuan hun kal towa mi chanen an hun lo man to dan te chu angai tu le tira chuna lo ni chuan volunteer ho chuan ei tu te chuan ei tlanga an singa pakhat chuan sipai ho chuan zombie chu that lovin zirchena tan la jok se ti chuan a thian te chu lo hrila heti la hian nu pakhat chuan pickup trucka a fa parwangan da chu lo thole ro ti chuan a lo tra roya dor pakhata hian evai chuan nau then bom hi mu in hun kal to chu angai tu na chuan arun lang leya pregnancy test voi tam takan nei tu puwa ala positive thei lo wanga apasalin anem lai te chu angai tu na chuan arun thar oi maya heti la hian pon lampanga mi out thom chuan angai tu na ram tang chuan arun ti har chuak zok maya du pakhat chuan sipai te hriat tirnan flare hi alo chime ka sipai ho chu rang takarun thlengin zombie chu anron ti hluma in pakhat an lu le na chuan kar pakhat nal tak mai hi alo oma a chuat vela chuan thi sen hi alo farnual maya chulai mun vel an enkol na chuan evai chuan zombie pakhat loading reng hi awa muwa rang tak chuan kle chuan hriat tir ngala kle chuan garage kong khar chu han hongin flare mang chuan sipai chuan hriat tir ngala heti la hian evai le zombie chu ngoi reng hian an loin en dun renga sipai te an ron thlen ta ka chuan evai chu polama chuan a chuak zui ve ta ni kokran pui thiam chu rong kalin an ruang lak khom sa te chu a vuina hun chur manga chun lama thil thleng khan evai ngai tu na chu ati thui hle maya kha zombie mu kha sipai hawin za ngai na telmi lova an ti hlum lai te chu han ngai tu in mihring anga za na lan tir chu an phula vem ni ti te chu
angai tu na chuan aron om tlut maya vào kam lama thlir lai te chuan a pasal ne na vacation an man dun lai te chu ami thla chuan aron thar le oi boka zan lama po chuan sipai ho chuan helicopter atang chuan leilam pang chu uluk tak chuan an vil pa reng boka vai chuan a pasal zon mu du na chu anei lian to hle maya an na tho na la chu a pasal na tho na mun nen chuan an le hlat hle boxia hemizan curfew lai hian chu ruk chu tuma sipai duty pakhat chuan lo mu in enge ti tum ti chuan lo zota ani chuan boruak dong tura chuak satlia mai ani thu chu lo hrila ma se chu sipai duty chuan a thian volunteer te in ti hlim dalama chuan atir ta zoka party na hmuna chuan clay po chu lo om ve in vai chuan avati ti puya chun lama zombie an mu chung chang kha vai chuan sei chuk le in kha zombie khan a hriat na zong ala lo nia a hriat thu te chu clay a chuan hrila vai chuan volunteer a zom chan dik tak chu clay chu hrilin ama pui tur chu na nge na chimlam quarantine zona a pasal chin hriat lawa mek chu zon pui tur chu na soma clay po chuan vai som na chu alo pom ve mai boka atu jing ma taka chuan grass pakata hian an kallu tu na an kalna tur ram chu a hlat ema wangin keya kalna chi ani don lova a pasal na mun an kalna tur motor chu an zong du na heti la hian chuata hian meche samsen thur mai hi alo boka amit churun mengin arun ding chuaka chu thom chu vai chuan run hria in flashlight chuan arun chuna meche run ding chuak chuan a ha chu a thial ri bop maya clay chuan vai chu man mo taka kalson nga tur chuan aron tia film khur tak chuan an bike chu nor chuakin man mo tak chuan a pasal no thona chim lampang chu an pan zui ta ni hetianga tluang taka engemaw chen an tlan hnu hian clay chuan an motor chu ati ding ta thut maya an hmalampanga hian sipai ho petroling nei chuan kong hian lo danga man mo tak chuan clay le vai te chu motor phena chuan an biru dun nga la hetia sipai lakatanga an biruk mek la hian an mani lampang pan zong hian zombie pakhat hi alo kal meka lau thong taka an omla hian sipai ho chuan chutil chur mu in an rong kap hluma hetia sipai ho an kal liam hnu hian man mo tak chuan chim lampang chu an pan dun le nga la Southern quarantine zone an vatlen chuan sipai ho soi ang tak khan mei chuan chulai mun chu alo na tuam na sat le ti chu khom dan atang chuan a hriat thei nga la mun tin meya chuan mei khu chu zamin an hmalampang po chu mu po chu a mu that thei lawa mun sang deuh zo ka tanga alan dan phei chuan chulai mun chu hrem mun te nau hi ani hot maya hetianga engmaw chen an tlan le hnu hian chulai mun pik deuh chur mai chu an tlan pe la zante alo ni don ta ka chuan in pakhata hian riana mun chu an zong du na heti ha dam taka an omdun la hian zombie pakhat chu an chenei na chuan aron lut le tatlat mai chu zombie chuan thinrim tak hian an pahnih chuan aron pan du na clay chuan athil ken lai chuan chu zombie chu vuaka han tuma heti lai tak hian sipai pakhat raili chuan a pistol hian chu zombie chu a hnung lampang atang hian arong kap hluma raili chuan chiat to na intran nan nei pau le zombie ho chu an hlom tial thu chu alo hrila phalna nei lova aru ka rong kalan ni ti railian a hriat chu hnu chuan an pani chuan room hran ve chuan a khung hranga raili chu vai bula chu rong kalin a thian pa clay chuan a phat san thu le atlan chu san dei thu chu a rong hrila vai chuan a thil soi chu a oi lo hle maya ma se raili chuan vai bula chuan a pasal chu a zon pui thei thu chu hrilin an pani chuan anin zui chuak dun ta ni a pasal na tho na mun lama kalngal mai du lain raili chuan an in chu tlongma sak chu duwa ama run pui tu zo ka ni wangin a mai za ema wang chuan nil talo chuan ai ina chuan an chol du na raili chuan zanre te chu siamin an kil du na chhetna thlen lai khan a duty lai ni wangin a him thu le anu pui rai por mek chuan anu na chan thu chu vai chu hrila vai po chuan raili chu khongai in chung ko tam takin nun nan chan dan tur te chu ngai to in ami tui te chu run tla a raili chuan anu pui boral ta kor chu hatura ti in lampuya chuan vai chu soma vai po chuan raili chu nupui sun hlim hlot ani wangin angen na chu lo nar sak du lovin alo ti saka music chu play in an lam du na vai po chuan apasala zon mek chu angai tu na chun run langin an hun kal to te chu angai tu na chuan na run langa music to fel an lam zo deuh chi tia chuan raili chuan in ne zung bun vai bun tura ti chu alo bun lawani ti mu chuan a thin chu rim hle maya ma se vai chuan
pasal nei to ni ya anin nei zungbun chu a phel ngot theilo thu chu lo hrila Riley chuan evai chu kutlak chu ron tuma mase vai po chuan rang tak chuan lo beletin rum pakhat chunga hian tlan lutin ain kal nan ngala chu rum chunga chuan Riley nupui boral ta chu Riley chuan khuma hian alo mutira evai chuan arab ema wang chuan tukver tang chuan zuang chuakin abul nai warehouse a chuan a biruwa Riley la chuan evai chu tlan botir mai mai chu atum hau lova evai in warehouse chunga walu chuan undead zombie ho chu tam tak mai hi Riley chuan alo thlung thak maya heti lai hian Riley chuan arun pan hnai me kaniti ake pen thom arun hnai zel ta na tang chuan a hriat theya evai chuan ngei tu na thar chu nei thutin anin nei zungbun chu phela Riley nupui ni om tak chuan han omin anin nei zungbun ati bo thule Riley chu zonpui tur chuan han tia Riley hi anupui boran na hian a hung na hle maya zombie engemaw zat mai hi lo manin experiment ne na tan chuan alo mang thina heng mang hian anupui chu ti dam le thei alo in be se ani ril rulama harsana lian takane wang hian eva in anupui le maran changpo hi hrethiam lovin anupui tak tak emo chu alo ti le man towa mase vai chuan Riley chu atana mi hlom thei ani ti hre in ataksa a achemte pai chu film khur tak chuan han phorin Riley chu angonga tak me chuan avit zui ta ni enpo en zui to lo chuan a motor chabi pai chu lak sakin akara chuan chuang zui ngala heti tlan chu don lai tak hian motor headlight chuan Riley nupui konga loading reng lai hi awa chun fuwa athil mu chu makati khop mai man mo tak chuan evai chu chulai hmuna tang chuan ain khal chuk zui ta ni atuk zinga an har chuan motor sita hian alo la thuwa ama kongpui chu motor hian alo block la tawangin ke chu na kal zui le a hetianga engemaw chana kal hnu hian an hnung lampanga chuan ke pen thom hi a hrele tatlat maya an hoile chuan zombie pakhat palian set mai hian alampang chu aron pana lau thong le man mo tak chuan bus lu chunga chuan atlan lut ngala chu zombie po chuan bus chunga chuan ron lut ngalin a chep ema wang chuan engtin ma chuan ati thei bik lova engtin tinamo evai chu bus atang chuan wak chuakin ama ron be tum tu zombie chu ati hlum ta ni hetianga nilenga kal le hnu hian a pasal umna hmun po chu a nei to hle maya zante haloni le ta ka chuan ria buk chu siama chu motor chunga chuan motor nei tu te chung kwa ni ngei tura ngai thei thalak hi haloin tara zanlaya chuan thom dang lam tak me hi hre in a har hlol maya RV motor malama chuan motor nei tu zombie chang to pakhat hian a chung te thlan tur chu alo lai mek hi alo nia chu zombie po chuan evai chu ron mu in engtin ma chuan a ron tilawa a thil lei khura chuan a chung te boral ta chu a hnuk luta engtin ma a ron ti tak lawa chuan evai po chuan chu zombie chu awa pui ta zoka chu zombie po chu thlana chuan han lutin a top na tan evai chu ron thlira evai chuan an chung kwa chuan a phum zui ta ni atuk chhun lai vela chuan a pasal omna hotel chu evai chuan awa thlenga muntin mai an engkol hnu po chuan Mihringte ma chu mulawa a pasal rum kongkhar chu han hongin a hlau thon ruk angein khuma hian a pasal chu lo muwa etia hre omti taka a pasal kuta khoi kul la hian anin nei zungbun chu abun lawani ti chu azuk muwa anin nei zungbun chu batta bula hian alo da a khum bula chuan wine in na no pani hi lo omin dokana chuan meche ID pakhat hi alo om tel boka unkal to ta chu han ngai tu le tin evai hian a pasal micha bula chuan omduna du to thu chu alo soi thina ma se micha hian anupui du dan chu ti hlotlin saklavin akal bo sana thilni dan tur om ang chu aswang tu athiam thei ruak mai micha hian evai hi phatsanin michedang laka a uire sanani ti chu chiang ta viau mai athil mu chuwa wang hian a pasal boran na chu lom tur nge lung ngai tur ti po chu hriat thiam a har ve du to khopang le un har sa takara a pasal zon mu tumin aron cha chuwa kania athil ron mu chuero athil lo be sei hau lo thil ani nge yang le heti hre omti taka ruma thut la hian rum kongkhar chur in hongin a partner pa clay kharun luta angai tu ema wangin ewa hi aron la zong zui hi alonia tuipui kama chuan thudunin an hun kal towa an ril ru kap em thin tu te chu an soi chuak duna evai chuan clay bula chuan anin nei na hum hima du wangin omduna du to thu a hril thu te ma se athil soi ngai poimo du lovin na thok tura obata kaldan tele tuna thil thlen chho dan te chu a han hril fi a
chu tiang chi chuan clay po chuan a chung le kuaten mi tangkai lo tia an hriat thin chu adik lo zia proof nan volunteer a aron in pek dan te chu alo soi ve boka hemizan hian hotel pakhata hian hun hlim tak mang dunin tuite chu cheng dunin in tur te chu an in dun boka an mani ron ti boi tu zombie te chu evai chuan a botol mang chuan alo khong thlu boka atuk zinga chuan a pasal hotel room a khan vakal le in viking ho in vuidan banga lem zekin tar hi awak muwa chuting ang deuh chuan clay anen chuan a pasal ruang chu tuipui kama chun la thla in puana tuamin longa chuan an da a tuipui lama chuan al hluah chung chuan an chua zalen ta ni mar lampang quarantine zone lampang pan chuan an che chuak dun le ta ni hetian ho konga hian zombie pakhat chu konga hian alo dinga evai chuan chu nu chu raili nupui kha ani ti chu hre thei ngala apum chu alo thep vek towa note nei ni ti po chu a hret thei boka hetia muang changa akal son nu hian evai te pani chuan note trap thom hi an hre duna note trap thom ron chuan chu man mo taka vapan ngalin mun hlui to pakhata hian no sen hian va muwa evai chuan note chu han pom kangin uluk tak chuan han endika danglam na le that lo na engma anei lo ani ti chu a hre thei boka duat tak le mangai tak chuan an ruai ho zui ta ni chiat to na le mang an na chumpui kara po pathian na tho chu ron lang chuakin fa ot evai tan fa papekin a oma no sen nu le pa nei lova thimei tur tan nu pekin a boka siam tu pathian chu kan ta na thasia ti hian a thon thu chu a top ta ni